Mangang Rawl ziaktu dom Pachuau. Chuanin bua zo chu toel ching tak veng chungin bathroom atangin aron chuak teu maya. Asam la hu chiap mai chu aron toy pa mulmula amal mum nal zet mai le no war hai mai te avun no sinsia mai le among bor lian le khaltok a pen zonga hanin thial soi tral mai te anute bu in sirwal mai le vum pong thar mai konal tak mai si te chuan mid del te van duaina avan bel cha te lulem atak sanal zia chu mi paka tangin voi engza chiang e lo shat ve to mi pati ti chu adik zia mu tumin dar thalang lian ma a alo eu ve fo to renga tuma danganom lo boka nidanga ti chindan pa nga in aruma thlen rual chuan atoel ven chu kek thangalin khuma chuan a thelet topa tak sapum lan thena dar thlang ma chuan avading soi mana voi tam tak loin mu fo to ma se ama ngei po chu ain in kham thei thlot lawa aki korte thelhep zet ha adar thlang lian ma an ding soi vel tak vak mai chu ama le ma po ain chuang ve hle ni lotion le cream in chul pa chuan a thleton zak zaka chumi ruala asam hu la per chai mai na a khu ba ka aming si sap mai chu mu lo top lolo shi sel zo kang e ti mai torani adu to ka in chul nu chuan asam chu an chem ro tir le sangsanga jeans tight chang trong tak mai chu anin thol le trala ain siam zo angai thatak maya dar thlang ma anding le zan mai chu alunga oi kher mai chuti lai tak chuan kar hon ri tor chuan chhuani chu ko chuak ta zan zana a chian te lo kim thap to na kar na thlen ve le chuan alut ve ngala thole ni tok daria tarik cha chuan bolero luilam deuh to chuan zemot bok dai apel fel cha champhaya minga chung te tlo a zin tuma thok chuak minga te thian ho chu ato to tin an in no a thasi khovo vin emem lai ma ni se butti om ponom lo an karte play chu aring deuh bokanyang an tlan pel le kongsir tanga lo mutu te chuan an enjui wong hlom mai minga chuan kara khala amasi ta bial no remia thuwa anhung si ta chuan an chian bonia di zeta nensi le chhuani te chunin no thunga bonia le nensi te hin ngai zong an ni a di zeta le chhuani te ro hi chu in ngai zong te a chal thei chian ni lo di zeta hian adu ru emema ma se chhuani hian ngai zong dang nei miau si di zeta hian adu ti chu sheru reng ma se chhuani hi ani ang tlangwal naran ve mai tan chuan ain phal tlat lo ani aizol nula po nula mel thale pianal mi pa po du thlang thei chin apala aizol pahausa chung ko hungle nei nung ber pol an ni a ama di zeta shimshimi chu amel le pumra a hoi hera soisel na tur le haniai na chan tur chu shan lo ma se chung ko wan tlang chu soilo chung kwa tia han soi tur mu mal po nei lo chung khat le leina nai po soi tur nei lo ni ve thung tlatani te changa no le pa te boral san ama puitlin nuwa anau te ho zong khom le a om khom le chawan ni a mi in hnoya college kal le in hlo pa a nau te chom tu ve mai ani andin hunain thlaulu lai em bukani heti chung hian ama hi kom nuam le fel em mai ani a achante ama aya din mun sang jok te ho hian englai point anjui dwa reng mai ani minga chuan kar chu chak takena khala benkyu wong khopa ringin music antiri chhuaya remi chu war thei patopin asungol ngola an nunglaman hoile ta sit ngenga thu ho po chu an bang bik chuang reng lo ato te tin an eo ngonga akha tokin boniele nensi te chu anin fop le ngor thin tudang an ngai lo ni mai lewin tudang ma an veng thonglem lo ve bok chhuani po abuna salap lap kher mai an chan te pani hanin kele ngongong thin po chu enghe huan ngai bik chuang lawa dize ta po chuan anu iliam vevel mai bok tluang takin tuirial an thlenga tuiriala chuan rewak lawan ding zoka minga chuan dize nang khal ve thungte anunga buiti ni han kan lo thu ve thung nge atia ti chuan thutna nain thla kwal ta hluma dize te chuan kar chu khal ve te thunga chuani po amasi ta thu phei ve boka angayang bokin music chu antiri le ta burbura minga le remi chu alam waran tang ve ta thung an hlim tlang kher mai anunga thu pali te chu in kopsan ni boka andu huna anin ke mulmul mai china anin da ilolam chu ni bere dize te chuan uluk takin motor chu
akhala asira thu chhuani chu awamel zawa chhuani chuan lungkham dang re reng nei lo hian ante play chu lo sakpui ve vak vaka khwa bo ema wangin motor glass zong chu an khar phui veka ceiling dai an thlendon chepa chuan thok le khata dj ta chuan motor chu arap ding shroka an buna salhum khermai chhuani phei chu ein tau na lek leka phok mai hian minga te ho chuan engti jange ni ta an te chol mai dj ta la chu phung mu ang mai hian a ang howa amel ngai amel ngot ngota a chan te biak na po chu shom poina langlo ma se re vak lo nuwa chuan ron hat chuak lol ni om tak hian aron tho chuak khoka a chan te chu angai na chat lo mel tak hian amel kwala chuta engea aron ti chuak phong maya bunia chuan zok zama che chuan enge tinge khati te thu dei dina enge omzia min ti lau man lo mole enge ni tanga ya alo ti le the ho a dj ta chu zon nei nom tak hian a hoi kwal roya chuani chuan enge a dj thil mui nei em ni makti mel zit hian alo ti ve buka dj ta chuan a thian te biak na po chu chang ta lem lo chuan motor atangina chukloka an kar chu a hel kwal ta thuaka noi lamte bi kwala an motor din na ma chia kongthlang lam sira leimin thlawung mai le sangjet mai chu ba thler ta dau maya a thian te ho chuan dj ta dan chu makan ti kher mai angai na shilo zetin a chet vel dan chu an thlir reng rungot mingale boni chu kar tang chuan an chhuaka an han hoi kwal ve thuaka dj ta din na lama chuan an phei ve ta a an thian mei chho po chuan no chhuak ve ta veka minga chuan dj ta dara kwa pa chuan engthil nge ni ta thian pa a han ti a dj ta chuan kashibik lo tingo tin a lo changa chuti lai chuan mei chho chu an lo ding hnai ve la ya an din na thlang leimin pe thlawung mai le sang mai an mu chuan hlawin an che teng tunga chhuani chuan oi ka du lo ki chu ka luat ti hai ti paina tol le dora remile nancy te pani po chuan oi rap thake ti le kalson an ral ngala dj ta chuan in mu ve em aron ti chhuak le phong maya chan ti chuan engmon lo ti ral thota dj ta chuan putar khamule in mu ve mi alo mo ahan ti le nga ta bunia chuan mo zong lo mai putari mu mo makti mel zi thian lo ti le a dj ta chuan en thapa dj ta chuan mu chiang e mole kong chaklama tang hian kong hi ron kana kasudo ne mokati mana chuwan chunya ka din chot na chan po ati anen si chuan phok sha hian chuan isu em ni alo ti bawa nen si chon en le ta thap loma nen si cho in thiam lo le rang kher mai avan mak engma kan mu ve si lawa ti in thlarung takin atong ba nia ya dj ta chuan engmain mu ve lo chu mak le mai a han ti le runga ta minga chuan champa i muswal mai ni lo mo i ruem an ti le shama dj ta chuan kashelo a hai chu ka hai ve de unge maya ma se ka rui lo ti pa chuan kong chaklam chu en banga minga chuan tiru ikal photang o botsi champa i muswal palanyang ti in motora chuan alut ngala midang po chuan an zui lut ve ngala dj ta chuan motor chu tinunga an tlan tran ne ta a midang ho chuan an ve zui lem lo boka akha tokin zu chu an khyat le mulmul to hluma dj tai ro chu thil mu khana ngai to na la peng dai thunga zu point zom du talawa amalam chu ding taka enin kongsir ton chu amel ton zau reng boka silinga re lo te an ding le zuka zunram ti thiarin theithur le mom sami lo an le zo chuan an tlan le wangwanga twang takin kol kulan thlenga hotel a chote in reibak lo an ding le a chote nei khamnu chuan muang changin motora chuan an lut le ta dia dj ta bok chuan motor chu a khal le a chuti lai chuan chhuani chu motora alo la lut ve lawa dj ta chuan khoyange chhuani a han ti anen si chuan kashinang khoyange mo local man le hoi ha pa chuan ti a rimi chuan khu ta khu phone mangani khu ti pain chhuani chu a han hoi lau lawa dj ta chuan facebook ra chungin kowa phora siam ngal molmula kowa chal tal tung chuan a chan te thotna lama chuan kowa pek cho the pheizawa ma se chan te ho chuan ei pe lawan lo ti sap sapa remi chuan kalwa ka chuak cho po kha ka ei thei lo re reng ka du ain ka rui ma ati bai ba ya nen si chuan ke po ka lu na bur mai ka motor chuan follow nge ka zuin follow zok po ka shilawi a ati nanga bonia chu zoi fashion hian athu kun deu la pa minga po cho kha tokin awak le yak chen dj ta chuan ama chung sira glass atang chuan a thian te ho chu an mel zawa akut le lama abyang pen kar pa chuan a thian te ho chu anui warwara a cigarette chu lakain
ahan fo pa si wanga avan re em chhuani chu kal vat u kan thing tlai lutuk palang nen si chuan ron ti tham chiaka DJ te chuan motor atanga hoilet pa chuan motor hon chu an mit ritwara chu vele chhuani chu man mo takin motor lampani na ron tan chhongal bata motora lo pa chuan oi he vo ja hi kare in tem sorry lutuk ati thwaya ilunga valeng ma ve a thlen po kan na thleng em hleine mole chhuani mel zo pa chuan DJ te chuan han ti fiam zowa motor chu tinungan tan tangala nensi chuan dikchia amak thei em chutia thlenchina piang report pek zel te ngai te chuan alo ti ve hlaka an nui dardara chhuani chuan a teulo kanu lom ka biak mi he ngai tua theilu tuka ti in abial pa bian pu na chu thiamang tokin a phave thunga who is in har noi ani reng ka khong che obuni anna omlo emai DJ te chulo khisuka DJ Christmas la play la ngai thlang u remi chuan ron ti a chhuani chuan nya ke po ko ngai thachak DJ oi khwa hi vot tiru inlum le hlekila hetiang chuan ka khong vek mai dona lom atinang nanga boni chuan anunga bek pakhat chu banin andap rokroka McDowell's khatheron phor chhuaka dispoa chuan achen bitling lo hre zelina thlia a chan theu chu semdan dana ngoi te chan pa ki chu ka in pe to done moni le midang kha pe photte tin DJ te chuan lo hniala chhuani chuan oi ha ke chu ka ruya re vek to avut emalom ti pain ano chu tlak papa ain voi khatna ni lo ti chu shat khermai bonia bok chuan kha in lovin mole kan invek to a khano khatal hi tlak ero ti pain DJ te chu pethali a DJ te po chuan hnel to bik lem lovin no chu la a an ngoi wanga no chu tlak ve ta ngala ain zo Rawl chuan mai mi chingin a lo thing nora tui ati chola chhuani chuan DJ te chezia chu lo enringa anui kya hey khatini mi chingin in thing bak su kan che swalange nui har chung chuan avati a DJ te chuan khoimo tui khamin thlit batte cigarette po ka du khan tran ngal te o a moi tep chap pa chuan atile zunga chan pa zu in ve hi chu buai thlak thinania minga chuan ron ti chuak ve bawa DJ te chu nui tha a chhuani chuan cigarette chu atran saka ama chuan du tokin an si wang phota DJ te pek pa chuan zuin thanglo ti dan lom kepo ka intir chuan ti khan ko umzia atia DJ te chuan cigarette chu fop ko ka hetiang te shep chuan zu hi ke dik har vengo chuan karing atuma tumlui ve shim te po angai nin nia karin ni atui lo ve chiang thlot emani ati bye ya boni chuan ani ngot lo nia chan pa lo ti ve kawa remi chuan DJ thla chu kan ban ngai thlar to ve ron ti chuan DJ te chuan eni tak lo theng hin le dei to lom ti pain boni emzai chu playa kar chunga chuan ari dup maya atua ma in bile to chuang lo chuan in thurwal om fashion in ansule ta ngong hloma khozol en thendon chuan DJ te chu mut chhuak in ron zem chaya mutluk mai lo wangin motorcycle glass chu ati thlangal thoya classic thitho chuan ron chem ta har amu chhuak po chu re chop chil ve ta ngala ma se chutia re tak an tan le no chuan mu chhuak buk chuan ron zem le ta chaya enti har lui atum shama ma se har ringa moti lai chuan alo muthule man jok thin dikdona shat lo wangin nunglama tho chan te chu han thlek zoka ani la chu an lo chatlavek to chu ni in asira tho chhuani chu an met le ani po alo mu hil tui to ngang mai kongzaurim lai dewa chuan motor chu tidingin relote han muthil ve sek chu tuma masen ruitlang sia anhar chwali lo me hlau thong si a chanti chu kai tho thaina sheta zoka hey chanteu haru mingale boni chon che twal la boni chuan phakphe hian kan thleng to emni chan pa ron ti tham twa ka DJ te chuan thleng nang mole min muthil san beka ka khwa har lom thoteu ati miala minga chuan har chiang manglo hian kan thalom ka zero anzo chemni aron ti noi nya ya bani chuan pelo hian minga abial nu om ngenga riat nok chu alo nu ve suka DJ te chuan hey chan pa harte iwa tung vai ni sabe ti pain botola tui chu kuta buna a chan te chu a the theta chuta chuan minga po choron har chiang ve ta boni chuan Nancy le remi po chu soi har ve ngala DJ te chuan chhuani dara chuan awa soi har boka chhuani chuan fel thak hian kalomu hil rem aron te tha eta DJ te chuan mu hi le mole min muthil san beka ka khwa har lom ke po ka mu te chuak rap thak lutuk kamu hil ve mak mai turasin han ti fiam thoa chhuani chuan iti rap thak emai
driver beri muthil dei na chi nang le phir ra ni mai don sin DJ te chuan minga lam chu hin hei chuan pa min han chok ve to don em niang atia minga chu azemar tra DJ te chu khal chok ve le te thunga khuzol an thlen chuan cholan du le du lo an hanin ron khom nak naka thlen tlai lu tu kan hlo wangin tlan tlang chu thazok in an shia ding khomwang to lovin an tlan tlang ta a thlasik lai nga ngani wangin khwa chu avot vin tuk maya nima sela minga te chan hoi ro chu khowot ti zia omnan anin kung tlwana wang chuan vot lu tuk po an chelem lo thung tluang takin nan tlan zela khozol atanga kilometer somli vel an tlan le nu chuan kongpeng pakhat hi lo oma kongpenga tak chuan minga chuan kar chu han rap ding le hroya chhuani chuan ngai to na chu chiani om tak hian khoilama nge alo te bata minga chuan chhuani chu en phein anu isuka kong chechin kan thleng ta te bawa anunga thu buni chuan kan thleng don to emni than pa lo ti a minga chuan la don lo deu kongpeng hi khoilam zonge ka chiang vak to lawa ti a remi chuan he du ta kan bo velange achi lo wiawang o lo ti ve bata buni chuan bo lawang henglai mai maya abo thei om lo e mai khoilam po kha zoila alo dik lo le kan det le mai don lo ma lo ti ol sam eta minga chuan DJ ten hena chuan nang champa isha chiang do lo mo ti a DJ te chuan alo thin na na pa in ka shibik lo top mai hedai shim shim po hi ka voi khat kal na ve kalani alo ti a minga chuan dinglam hinin ka shia ma se ka chiang cha to bik lo dewa ani le kan kal ris mai don em ni adik lo le kan tlan le lenga ni mai lom ti na chan ti chu han rona bonia chuan nia hetia kan din ring ringo chuan kan tlai zel don henglaya to ma hanzo tur mishing anam don chuang mangsi lawa kal top mayang o lo tili a DJ talam hoin tiro chan pa a han tili sha ma DJ te po chuan ni e tha lom alo ti ve maya chutian in ron khom lai lai chuan putar pakhat chulram kal hong niom takhi kongpeng veilam zok atang chuan aron lang ta hlol maya em khat ta thian chulrama athlai mu ang ni ngei tur chu aron phur ho cheu maya minga te chun lom tlang kher mai putarin anzona ron thlen chuan minga chuan motor atang chuan kapu thil kan lo zot lok thei cheng em ti in hoi hom takin han bia a ma se chu putar chuan minga te chan ho be se anga chan chu soilo adin po ding ei lo chuan muang changin akal tlang tamaya minga te chan ho chuan chila hai tlang kher mai minga chuan an hunglama tang chuan kapu ti in aule ngiala chu po chu shelo ang me in putar chu akal chut mai si DJ te chuan abinga ngo niang ti le kar tanga chhuah chu Rawl ta ngala putar chu han umin abul thlen ma pe ni khatwela tang chuan ring deuh leng long hian kapu a han ti lawa omjala chuang lo voi khata han aw le waka chu pola thita chuang lo DJ ta pe dong chuan chu putar bana chuan han wan ta chot maya putar chu ding chota DJ te lam chuan hoi vengyal na a athil phurit wanga akun deuh boxi wangin a mel tak chu mu thei hau lo mai DJ te chuan han thlek do yal thina putar mai om re reng chu mulo shim shim DJ te chuan bengong ani ngei ringin a mai bul se ta chuan wa kun nyama kapu thil ka lo zot lokang che o han ti a putar chu ding ngoi renga DJ te pok chuan ka tongi she theyam kapu a han ti le chama putar la chuan chan reng atum si lo DJ te chuan biak zel chia po ngai talawa beidong zetin alet santa a pendi vela kalman ti chuan putar chuan aw thianin aroin hera chu vele DJ te po chu dingin putar lam cho hoilet ve thwaya nima sila DJ taron hoi vele putar chu in herle daya kalle ngal tamok moka DJ te chu lung nur zetin kara chana luta kalmayang o bengong tung theilo nyanga tilut sapa minga chuan ani le kalmayang o tile motor ti nuna Rawla anrin na lamzok dinglama chuan an peng ta a bonia chuan hei a kongpo zia om mel zok lom le lam ai ka chuan baka fe kong te poni mai theisin putar ron chwa dana khana han tile rama tu mai nan chan tak lem lo wangin bonia po chuan engma danga soizom tabik lawa ngoi ringin thui fe chon tlan tangar ngara engmo chen an tlan hu chuan kongpeng buk cholo omle te tlat mai minga chuan akong thalam zok chu ding khumuang to lovina zo ta popa kong chu che sot hle mai an duanga chak point an tlan thei to lo khwala chu tlai chak hle mai sia thui takan tlan hu chuan leilon sang bak lo hi lo om ta tlat mai le minga chuan kar chu ti dinga chuani chuan hlau thong fe hian oi kan kal thengem alo te wata DJ te chu kar atang chuan chhuakin leilon lama chuan a pheita a ngun fe hian lei chu an thlek wangwanga leilon chu join akal zela alai om vel thlen chuan ron hoileta a chan te ho chuan lau thong ru takin an lo en thapa chuta DJ te chu leya chuan asuta a leilon chu a ritiar tiara
di zeta chu lau thong man hle a ma se le retreat cho chan te ho chuan an chat ve phak lo wangin lau angalan chu du cha lo lau thong deuh tak chung chuan a suzela a suna tel tela ma se van nei thlak takin asuk zonga le retreat cho re ta dai maya a thei to pana asuk po chuan engma ria tammi alo di zeta chu lom ngei mai ti chuan phur takin a chan te omna lama chuan a tlan phei ta ngala minga te ho chu an thawaya a chan chu di zeta che zia tang chuan a zo ngam don ten ring be mai ni man mo takin di zeta chu kara chuan a luta a zo ngamang a hlui to deuh hlek na muang chang lovin tan tlang zok ro a han ti a minga chuan a hre deuh nge ni di zeta chu kha nang man ti zok ti a di zeta chuan mai mai nang man ti ro a hlom le nem ka ven fia vek to lo ma lo ti leta a chu poni se kin ring tok si lo ka in nem bok nen nangi har film zok ati deuh thlat maya di zeta chuan chutin na na chu khoi ni le chan pa mai mai chine a ti pa in kara tang chuan a chhuak am minga po chu chhuak ve ngala nen si po chuan ho ke ni po hi chukila lo ti a di zeta chuan motor ti nun pa chuan in lau do em ni in lau deuh chuan do le chuk mai ula apoi hleine ma lo ti ve wata anan in he holoma buni chuan nia zan pha ve dewang chu lo em wang po ni lovin alo ti a chuani chuan di zeta chu wa mel zawa chutia han chuk san vek ringot po chu nuama ti cha boxi lawa in ti dan dan ni mai han ti a chuk phei chu tum chuang lem hlei lawa minga chuan ban deuh chal hian chuk khera ngai do ni muni le ati zo rwal cha chuan remi chuan rangze thian a chutiang rungot tin heine ma lo ti wata di zeta chuan aning ta deu nyang in chuk don chuan chuk wat ro in chuk don lo chuan kakal don ani a han ti a phurwak lo chung chuan an chuk ta veka an chuk zo fel no chuan di zeta chuan motor chu an her nung thali a accelerator chu an pam sau sawa gyara da in chak fashan main adok chhuak ta zok maya chu vele leilon chu rephei to atwara minga te ho chuan hlau thong le thin phu de de pin an lo thlir thapa mei che ho pe chu an lo ip choi choya ma se eng em ti lo chuan di zeta chuan le chu azo chhuak ta hlawa an vai chuan an thotha hwai mai lean pe fil no chuan kong chu chhezwal ta ngei mai man mo the ni ta lo a chia ni ringot lawa kong chu te em mai boka dai fo lo pal zeu zeu po hla takani ringot mai ni phim khur takin an tlan zela ngo chung an lut tanta kong po chola chhezwal tel tel moti mai tur hi ni a fe kong po chul kong ni mai oma moi takani riwak lo nuwa kong chu chuk ta hle a ngo chung ni to buk si wang chuan a thim ruya di zeta chuan motor lai chu chitang nge nge a chuk zonga an tlan le ngar ngar nu chuan korte he an zuk po ta hlol maya thalai ni wangin tuipo luang lawa harsalo te in korchun kana kongpo alo zol le tan ta deu ma se koran kana tanga thuiwak lo an ta le nu chuan kong chu top mol ta ringot maile an makti chu anin en he holoma han tan le e ngai na ta lo re reng mai avan mak em an ti sap sapa le te mayang uti pain di zeta chuan motor chun her dona an motor engine chu athi ta muk mai di zeta chuan a her nung le mai dona anung thei ta reng reng lo an bengyal thin nung turang de hian ri phur phura a top le tlat zel maya di zeta pok chu kar tang chuan a chhuaka a khol chung khuna bonnet chu wa honga chu vele engine tang chuan dum ngin ngun hian aron khu chhuak ta luai maya di zeta chuan e he ti le hoisan rawal ngal thoya a khu chu hak mana wangin a khu borbora mingale bunia po kar tang chuan rang takin ron chhuak ve ngal thoya ron kal nai pain minga chu chek tlak tlaka khai o chan pa le ati chwai reya minga chuan engine chu an in kwal zung zunga bonia chuan an tui pai chu vela chhuakin car engine chu an le thot thota ma se satto ema wangin ari sor sora a hip kang nga zela mingale di zeta chu beidon mel zit hian anin mela an motor chu tlan chi ni to lo ti an thechang don hle mai bonia po chuan a engine bi ngur ngur lai chu ron hoi chhuakin a kang chine khop mai engine he ron ti chwai ve rai di zeta chu kong domina dinga amel ngai mel wangwanga chuti lai tak chuang khwa chu thim dek lek to anom na chungo chung ni cha to lo na a thim chu ni deu ber mai minga chuan di zeta lam chu hoin chan pa intinge kan ti ta kang ti chwai ra ya di zeta chu om ngai na om ringa minga biak na chu she om poina lang lo minga le bonia chuan mit khap lo lekin di zeta chon en rana anga inan shelo don hle mai di zeta chu in da progruka phone chu la chhuakin a met nuap nuapa network pakhat ma om lawati supa a chante panhi hena chuan signal in nei amati zom ngal zeta boni le minga chuan an phone chun phor ve ngal wata minga chuan pakhat ma om lawati a boni chuan kepo pakhat ma kanei lo battery lo charge langai zui ti no anwa di zeta chu thohok
engemaw ngai to niom tak khiana mel ngai mel bungbunga chuta muang changa ron hoi chuakin a thian te pani chu ena zu kan in chawanga ron ti chuak phung maya enge omzia buni chuan angai na shat lo mel zet chuan a lo ti a dizete chuan engma ti theidang kan nei lo khwa thimani to maya zan tum toy theidan berin zu kan in nge kanga ba ka lo han tilia minga chu thohaka helaya hanri aringot mai chu ati banga buni chuan kongdangi shaim ni alo ti bawa minga chuan a chat big lo zia entirnan alu thak lo pui chu a hiat no nowa dizete chuan lungai su than tu mi pa kan nya lo male so kan chanti sonia shom ti tur chuni an mule shia ta khatia kharim lo ti ro butsi ilut phot mai te oti in a chanti chu han puya kar chunga chuan an lut le te veka dizete chuan signal ni in ome ma han ti a an phone theu chun han en ngal sap sapa ma se tu ma chuan signal an lo nei lo hlo chuani chuan motor he chhaim ni lo ti bata remile nensi po chuan lo thon mel fe hian an lo ngai chang dun ringa zanin chu motora kan ja kang tuma nin hlei oilo dizete chuan fiam tu ti takte u hiana han ti a oi engtinge nyang a chitak takami o ma se nak to kho ena kan siam thamai donya hei khwa thim to box ya zana chuan siam ngai na umlo baka motora han ri ho ve reng po kha ta lo male dizete chuan an ngai thatnan le an chi ai lo theidan turang berin a han ti a engtinge chia siam har tur chi ni em chuani chuan ti le shama dizete box chuan har vak lawang ka chiang bik chia lo athim to box ya engma po mu chan thei to lo at lo ti liam vele amaya wi ke chu ka hlau e kanom ne hi abot box hi hlau thong o de utak hian remi chuan a han ti a dizete chuan fiam tho bok hian e khai hlau ma te che khai du beri bula ring lom zanan ri manga noami ti via wanga han ti a chhuani chu nui hak haka khwa chu athim chang ta kher mai zanlama chu zong chi ran nung le ramsa ho chuan thoman ron chhuah tan ta buka ngopui tang chuan thomak sak tak tak le ngai nam lo tak tak alo chuak chu mai me chetan ngat phei chuan engen ni po sha chi lo han lo chi rual hi ni lo reng ani dizete chuan chu shat lok veka bangin zuin chu rot tavat renga bune chuan an zupai kha churon phor chuak bata kha nang chan pa thli ro ti in dizete chuan non ngala dizete chuan rang takalo banin zu chu thlingal miala remi chuan dizet enge moi sha ta ton rum chu zuin van phur ve mole ti ro chanu ti pain chuani chu kheu ru zewa chuani chuan dikcha ki chu pakhat tan karinom tonia lo ti vei zawa an vai chuan an nui ham hama oi ki chu in pe vel to lo ya voi ni leng in kan ina ka ne top ka chaw box si nen si chuan tinang nanga het in nge tur I chaw wang tak khan lom I na ngai kha in lai har hok mayang ti pain that chhezita nen si tho chu di zete chuan peluya remi chuan nya in bak to loila kan kalo malu tu kange lo ti be a ma se di zeta berina ti tla ta wang chuan anin ta cheu thawa nen si chuan ki chu ka zuna chwa ke motor bula hang ka zung mai don ti le kar kong khar chu honar wal ngala di zete chuan zungro motor chung ema izun lo phatte chuan a pui reng lo ti bata nen si chu motor si cha ta thu chuan a zung ta a ri pola thutman ma chuan an chaklam lam som or vela tang chuan thom hi aron ri chuak ta phut maya nen si hlau lu tukle phun sel tuk cho tre twara zun po zung zo man lo le ake kor hak po choi chho man ei lovin motora chuan apitek lu drop maya chu thoma wang chuan midang ho po chuan phuchiang hlum kher mai asir bera lo thua bial pa bunia chu abo lu roka a hlo ziale amang andan chu soina siak lo ni ber mai che twar chungin bunia mal chunga chuan a buka rim lovin ake kor cho pot chhomul mula athim ema bang chuan toman a eng lai ma chu an mu sak lem lo rang takin bunia chuan lo kwa ngal wata kong khar cho khar ngal thuaya lau su lau reng su engtin mai lawang tina lo hnem mula di zeta churan nui chhuak khoka e khai even lawom ve zun poi zung zo man nge ati a anui ta kya maya o enge a di zet enge nui waka ui ka hlo man zia kha ke po remi chuan lo ti ve soka chuani po chuan ke po ka phuchiang rap thak enge a di zet ati ve wata di zet chuan nui hokhok chung hian sakhi ni kha sakhi hukin na shangai lo em ni ti a remi chuan shangai nang o ui ka van hlau man chiang avan rap thak eme ma tham dang kha ti mula menga chuan rap thak wakem ni sakhi te chu an huk thrin ti chu shat ve to om tak che lom le kha ba kining tin bak ngen huk chuan ang alo ti ve bawa ve che nang poi phut na sajia khoi shaem aw yam lo e maya ka phut wak po ka shela
oi phun sal tuk di zatile chhuani chun nui hokhaka ke chu ka phun sarap thak arun huk thut sia phut lo na chi pon hleinem chhuani chuan ati a chuti lai chuan nen chi chu alo in ha thamul mula alau lu tuk so la khoru der boka minga chuan khanan si zunpo ila zung zo man om si lawa iron zung lut mayem ni ti na fiam zawa rangze thian bonia chuan hei ka hu vek to azuna hing thamve to om sia lo ti bata nen si chun nui dardara nen si la chu tra nui cheu mai di ji te chuan lau to reng su sakhi mai ni kha asa tui te mai nya alo kalvei chuan kan butlunga kan e mak don nya ti in anem thalia ti chuan ti pa chung zerin zoom kha chun in zole ta veka nen si chu fiam thuin an ka pa reng boka achang le an nui boka ran nung sham le thom mak sak tak te po chu om reng ma se launa chang pon chi to hlom lo anril ro po om phale to lo shim tin khovot lu tuk po an chat lo pha boka chu di zeta du dan le be se dan chi apo ni renga nikina phe chuan motor chunga in khungreng ai chuan an tian ning ta dewa pona chuan an chuak thoving ta hloma di zeta chu kar malama phein secret chu tan kaya kar boneta chuan amuzang thal ara car engine sa chuan aron urlum thar boka mingale remi chu an pia de motor atanga lamthum om vela hla chuan in kai pheya minga chuan kong en nan alai tar chu a met eng phei zau zawa phai twal nim tem tona zola thut munan rem don ta a dizita chuan an chan te pani inzui pheilai chu avamel zoka ama sha thamlek chuan anui ri haka Nancy ro chuan ponlam chongai nat ve vak lo wangin kar chunga chuan an lut le thwaya in kwa chialin motor seat nunga chuan an mudona an du tho dun ngei mai seat ma ngoi ringa lo thu chuani chuan an mit mei vengin kar tang chuan a chwa san ve ta daya dizita bula chuan ngoi ringin avadinga dizita na lo mu chuan ei lo chuak ve lo thu ve ro hela hil alum nuam khop mai lo ti bata votpo ka ti vak lo khoyange minga ti kha ti pain dizita bula chuan a thukai ve ta thawa dizita chuan sopya de wa son an tholo ti thwaya e he van lum nuam tak ve a avan mak emen ti pain carbonate chu zu thwaka dizita chu ban le lam lukhamin amuzang thal ara a cigarette chu asi wangwang reng boka hoison chuang me lo chuan na lum nuam lu tuk muzal ve ro shomiti ema hantia tishan love ma se ka hlau dewa alo tia dizita sira chuan amuzang thal ve ngala maimaya engma hlo turom hleinem so kan chan te pani so ente che engman lo so ti na tong thlamwana nya ti ro mishing he kan du na chuan kan lo hwai thei om ngot mai ti in anui hara ilung aleng viau lo mo teulo mai ti la kanin kangai ka khumnen abak chu to ma ngai tur nam lo dizita sunui hokho ka cigarette chu pop le bangwanga ngatingi nuya ioi vak nange chhuani chuan han ti le a dizita chuan oye nang berini ti chuan kan oi lo phal nang le ati a dizita chu a thu chuak hloya a jacket zipper ji chomul pa chuan thla en lai chu ni sila a ziam deuh tur sin male hanom rei deuh chuan a vot shep mai le ngal ani hi pon chu atinang nanga dikcha athim tiro khoi moi cigarette chu kalo fo ve ti pa chuan dizita cigarette chu bana dizita chuan lo pe in e hei kutavon vot ve voti ti ni kha mei kan chem sak don chem ni ti a chhuani chuan aya ngai lo ti boy du su chuba ka melum ka ai chuan karoya ti zwal don lu tuk ti hana nuam tok chia alo ti a chutian ti lai mek chuan bonele nancy ti chu kar tang chuan an lo chhuak dona dizita ti chuan zom be a rewak lawa chuan mingale remite po chuan pheive ta boka engeng amosoin an han phul le luta minga chuan ti roi lut khom to ngu myang ka chaw riau mai kong chelu tukin min so na zawani aron ti chhuaka dizita chuan nya mun ma kha pui mi alo hei diet atla tan le ngala avut riau mai kan chaw tlang deuh hlekani he lo ti ve are mi chuan na ke po ka silvekin ka sha lo ti ve boka nancy chuan ke po kalu na bur mai zu kanin na sadlu tuk wanga nya lo ti boka chhuani chuan khai nangni ho chau khan motor chuan wangle zuri wanga moin don tak lo thil dang wang ti ani lek lo mo ke ni pon kanin ve thawa in chuan chen thau kan chuang boka ke ni chu kan la chaw ve mi alo ti ro di zet alo ti fiam thuan nui ta dardara nangi chui ban chimom thei take o I chaw ve eme mang koi lo re reng nui hok chungin bonia chuan alo ti a chaw ve mai don lo ka strong te nia o han ti chuan bonia chu nui wara khaya chan pa engte han ti chinge moni don le ti a dizita chu anui vur do chawa ti chuan kara chuan anin zui lot ta veka engeng amo soin an ti tui phan loma masena kena chuan an ti zoi tial tiala rewak lo hnuah chuan
anung lama thu ho chon muhel ta bor bor loma chhuani po chauti sha tak mai hian amu thule lap lap thin dizi ta chuan chhuani chu vena muthil tum sham ro I chau ni kha engma lo om lo nya wati sapa chhuani po chuan pe lo hian alo nui saka dizi ta chuan lai the ko op dono ati po chuan a chan pe to lo wangin oti nana bungawa dizi ta chuan sit nunga an chan te muhilin dil khom rai cho ve en pheli a chhuani lam chu hoin mangthali ti pa in light chu off ta ngala asana chun bi le zoka zandar som pani le achan ve chia lo ni a